Aw ka pu Rualkhum chibai le. Awle chibai le. Hei zanin ah inkawmna hun tha deuh mai min lo siam sak leh a, i chungah lawmthu ka sawi hmasa ni sela a tha ange. Engpawh ni sela hei kan ram A thil lo thleng tur kan inpeih a hun tawh zia te, kan rama thisen luang tur ang te Lalpan a lo hmuh tir chenin kan hria. Engpawh ni sela helai ram vel Pathianin a a hmuh tir dan vela che hi a zanin chu ngaithlatute min han hrilh dawn a mi? Nia, hei Pathian hianin tia kar hi thlarau ram Amah ina min hmuh tir tum te, min hriat tir a tum te hi keimah hian rawn thleng hi a awm ve thin a. Mi ten an puan leh an sawi ang tak phei chuanin a zawl nei tih lam zawng a han sawi chi pawh hi a ni pawn ka hre chuang lo va, amaherawh chu nun ramah a thlen ve miau avangin thinlungah thinlungah cham a khat liam ve tlat si a. Chu chu Kan ram dung leh vangah a keima mimal nun hrim hrim tanah pawh hian amah kan nun nat ber Krista nena englai pawh kan inzawmna tur atana a kawng min hmuh fiah tir na tur atan hian hengte hi min hmuh tir a, min hriat tir te pawh a ni zelin Ka hria chuvang chuan Zoram dung leh vangah hian Pathianin Bible atanga a mite chunga a rorelna lo thleng tur ih kan hma baka thil awm thei tur a sawi hi ram chhung mipuiten an hriat theihna tur atan hian Puan a hriat tir a tarlang tur hian nunah hian thinlung lamah hian min nawr hi a nat ve em avang hian sawina hun remchang te awm chuan sawi te pawh hi Lalpa rem i tih chuan a tha i tih chuan hun te pawh min la siam sak turah ka ngai a tiin Pathian hnenah te ka lo inhlan thin a. Tichuan hei zaninah pawh hian Pathian thu thu tak puanna hun tur remchang tak mai kan han nei leh thei dawn a hi a lawmawm hle in ka hria a. Nangmahni chhungkua, nangmah kaltlanga Pathian thu tak Zoram dung leh vangah hmun dangah te pawh a ni anga a hre thei tu tur Pathianin a a ngaithla duhtu tur a lo hawn leh a lo dah te hnena i a thu thil tih nei lova kir ngai lo. Kan duh emaw duh lo maw, kan duh loh chuan kan duh lohna lamah a thawk dawn tho a, kan duh chuan kan duhna lamah amahin hna a thawk dawn tho bawk a. Thil tih nei lova kir ngai lo hi chuan a chhe zawng emaw a tha zawng emaw hian hna hi thawh dawn tho tho avang hian Chutiang ang a lo thlen theihna tur atana nangmahni kal tlanga sawi puanna hun remchang kan lo nei leh dawn hi inchungah leh Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa ve leh phawt ni ta selangin a tha ang e. Awle, sanina kan thu tura hi i Pathian hi kan ramah hian a hring a hran hian rawn kal ta sela, a mihring siam thlarava a pawl a hruai harh tawh te kawng a nihna zirtira a hnung zui a hnena kal tura a hnung zui tak tak tu ni tura min buatsaihna atanga min rawn entu tur Pathian hian kan ram hi min rawn fang ta sela. A mittling zo lo hi kan tam ta awm ang e aw tih theih tur hi kan nih mek avang hian tun dinhmunah hian kan Pathian hi a lung hi a awi tawh lo va, kan ramah hian Pathian lung hi a awi tawh lo va ni tih hi i thlarau nun ram atanga min hmuh tirna atang hian i sawi tur tam tak awm theiin ka hria. Chu lam hawi zawng te chuan sawi han tum dawn ta ila a thain kan ring deuh a, thinlung lamah chu zawng chuan a lian a. Pawh ni se Pathian thu i Bible a Pathian thu kan innghahna tura hi han chhiar lang hmasa leh phawt ta ilangin a thain ka hria a, han chhiar lang ve leh phawt ang e. Zawlnei Isaia bung khat chang sawm atanga 15 thu hi kan chhiar anga thu lar tak a ni a, amaherawh chu thu lar tak a nih lai hian thu hriltu tam takin. Kan sawi ngam si loh a ni tlat si a, chuvangin zaninah hian puan a ngai tlat ve thung si a ni. Kan chhiar ang e, Zawlnei Saia bungkhat chang sawm atanga 15, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Sodom roreltute u, Lalpa thu hi hre rawh u. Gomorra mite u, kan Pathian dan thuah hian beng chhi rawh u. Lalpa chuan inthawina zozai hi ka tan enge a tangkaina awm? Berampa halrala hlan te leh ran chawm thau te thau chu ka hne ta. Bawngpa te leh beram no te leh Kelpa te thisenah pawh ka lawm lo ve. Ka hma inlan tura in lo kal hian ka biak inhung chhung kawtlai rah hi tuin nge phut cho ni? Thil pek mai mai te chu rawn keng tawh suh u. Englo rimtui chu ka tan thil tenawm tak a ni. Thla thar te, chawlhni te, inkhawmpuia insawmkhawm te, insawmkhawm te mai mai chu ka ngaithei tawp lo mai. Khawlohna a ni. Inkhawm ropui tak pawh hi in thla thar te leh in hun bi neih kut te chu ka rilru chuan a hua a ni. Ka tan thil hnawksak tak a ni. Tuar ka ning tawh e. Tichuan, in in kut in phar hunah pawh in lakah ka mit ka hup tawh ang a, a ni vawi tam tak in tawngtai hunah pawh ka ngaithla ro ang. In kut te thisenin a khat si a, in sil ula, in tifai rawh u. Ka mit hmuh phak lova in thil tih te hi a sualna chu dah bo rawh u. Sual tih hi bang tawh ula, thil tha tih zir tawh rawh u. Rorelna fel zawng ula, hnehchhiahna tuar te chu tanpui ula, pa nei lo te chu rorel sak ula, hmeithai te chu sawipui rawh u tih hi. Chang 14 thu ngaithla leh ila, I nuam tak leh thuawi taka in awm chuan in rama thil tha te in ei ang a. Nimahsela, in duh lova in hel chuan khandai in ei zawng cho, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Hmun khata mi kan chhiar leh ang a. Rom khua mite hnena Tirhkoh Pawl lehkhathawn bung 12 chang khat atang hian kan chhiar anga chang li zo hian ngaithla leh ang u. Chutichuan unautu Pathian khawihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriatfiah thei nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. A thu thianghlim kan chhiar kan ngaihthlak te Lalpan kan tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Pathian mah kunin tawngtaina hun nei leh lawk ang aw. Awle. Um. Tawngtai ang le. Lalpa chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, Zanirah hian hun lawmawmah ka ngaithla chia chhandamna nia ka tanpui che i ti a. Ngaitu tun hi hun lawmawm chu nia ngaitu tun hi chhandamna ni chu ni tiin Tirhkoh Paula kal tlangin min lo hriattir tawh a. Tunah hian hun lawmawm chhandamna nia min la dah a, kan nunna chak lo tak chu nangmah nen inzawmna dik tak thu taka hruai, nangmah Thlarau Thianghlim dik taka tih harh kan nih pawimawh zia i hnen atanga harhna dik tak chang lo te tan chuan lungngaihna leh manganna, thihna leh lusunna Thisen chhuah leh khan daia thihna te kan chungah thleng thei vek a nih avangin chu hmunah chuan i thuam inhriattir angin kan la awm thei dawn tlat avangin zaninah hian i thutak puan tur nangin a min pek kan sawi tur te hi kan ram dung leh vangah a ringtu te tan chhandamna a nih theihna tur te, a ring lo, a duh lo tu te tanah pawh i Pathianna leh thil tih theihna, i rorelna rapthlak. tak a lo lan fiah theihna tur atana a ngaithlatu apiangte hnenah Thlarau Thianghlim dik tak thil ti thei chuan thu i sawi a, hna i thawh leh kan duh a, zaninah hian kan sawm che ni. Lalpa, kan nun atan a ngaithlatu leh a sawitute Lalpa zaninah hian kan za vai atan thlarau lam malsawmna i thu tak puang tura min hriattir leh min pek te hi nangmah rinna kawnga min ti chaktu atana mal min sawmsak leh turin kan Lalpa i sawmngin hnenah kan dil a che. Amen. Amen. Le zaninah hian Zoramah kana Pathian lung a awi tawh lo tih hi kan thupui innghahna atan hman han tum dawn ta ila, engati nge Pathian lung a awi loh le tih kha ngaihtuah tur a tam hle mai a. Ringtu Kristian ram Ringtu awmna hmun a ni reng sia engatinge kan Pathian chu a lungawi lo tiin ngaihtuahna han chhut ila, thinlung leh rilru lamah han chhui ila, thlarau lam atangin han ngaihtuah bawk ta ila, Pathian lungawi zawng chu enge ni? Pathian lung ti awi lotu chu eng nge ni? Kan nunah hian Pathian lungawi lohna ti langtu chu engte nge ni tih kha sawi tur a tam hle mai a. Kan ram Kristian nun tuna kan hman kan kalpui mek danah hian Sodom leh Gomorra kan tih Pathian ina meipui hal ral a tum tih boral a tum khua Khami kha kan ngaihtuah a, Bible atangin a hria te chuan kan chhui a, kan zir a, Sodom leh Gomorra ang mai kan ni. A hma khami ai mah khan kan sualna hi a sosang tawh mah mah zawk a nih hi a. Tun dinhmun kan awm dan ngaihtuah hi chuan Pathian hian khawngaih chunga khawngaih leh chhawnna, hmangaihtu Pathian a nihna tih boral a kan awm lo hi Pathian zahngaihna a nih zia te min hmuh a min hriattir a tum avang hian tun kan dinhmuna kan luah mek ah hian Lalpa chu lungawi lo hle Mahsela, a lungawi lohna chu tunah erawh chuan zawi zawiin min hmuh tir a, min hriat tir a, kan ramah hian a lo thleng mek a, mahse a tuartu te leh a hmutu te leh a hretu te chuan Pathian lungawi lohna avanga kan tawrh leh kan chan a ni. Lalpa, kan nunah hian a lung a awi tawh lo a ni. Kan ramah hian a Pathian a lungawi tawh lo a ni tih lama kan ngaihtuahna lam ai chuan khawvel hun lo inher leh danglam leh inthlak hian a ken tel ve reng a ni tia mahni mihring ngaihtuah Tuahna chhui a, Pathian hnathawh lama chhut duh lova kan tawng dan ang anga mihring lama lo buaipui rup rup hi kan hmachhawn dan a ni zo ta a ni. Chuvangin kan nun hi Lalpan min siam that a duh a, a mi siam thatna tur atan hian thil chi hrang hrang a lungawi lohna chanchin a hi Bible-ah sawi tur a tam hle mai a, Mahse, sawisen a ni lo. Zanena Lalpa kan Pathianin kan ram dung leh vangah a hretu tur tena an hriat theihna tur atana puan tura min pek china hi zanenah chuan sawi kan tum dawn ang a. Tichuan, a hmasa berah chuan Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh har a hun tawh tak zet inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thima thil tih te chu paih ila eng thuamin inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zurui a awm lovin, hur leh inngaihhmang a awm lovin, insual leh in isik a awm lovin, Kan Lalpa Isua Krista chuan inthuam zawk ulang inti Satana puitlin turi engmah insiam suh u a ti a. Kan ramah hian Tunlai thil awmzia kan hria a, muhil thaw har hun tawh takzet tih kan hria a, mahse kan nun ram kan hman dan erawh chu kan ti danglam thei chuang miah lo va, kan sakhuana nun kalkawng kan zawh mek dan te, khawvel lam nun kawng kan zawh mek dan te, sakhuana leh Kristianna kan pawhpawlh a, chuan kan nun hi kan duh dan Tanin kan hmang a, Pathian Pathianna chuan ram thianghlima a lalna ramah min rawn din a, chu a din thianghlim tawh leh a chenna tur hmun atana a buatsaih ram ngeiah hian tun hunah hian zu in buai leh zu rui a awm lovin, insual leh in isik a awm lovin, Hur leh inngaihhmang a awm lovin kan Lalpa Isua Krista chuan inthuam zawk ulang. Hente Satana puitlin turin engmah insiam suh u. Tirhkoh Paul a kal tlangin Zoram khawvel, Zoram dung leh vanga Kristian te hi hur leh inngaihhmang a awm te, insual leh in isik a awm te, mahni ti Satana puitlin tura mahni duhdan Tan a awm te, Kristian ram kan lo ni ta hi kan Lalpa kan Pathiana hi a lung a awi tawh lo va, chuvangin lungawi lohna kan Pathian hian kan ramah hian a hmuh tam em avangin zanin Pathian khawngaihna hun tha amah min hmangaihtu avanga tuna nang leh kei nungdama kan la awm. Kan duhzawng sawi thei a, hmu thei leh hre thei a kan la awm te hi a khawngaihna khawngaih leh chhawna avanga kan chan a ni tih ngaihtuah miah lova mahni duh dana Pathian thu tak pawt sawi te, mahni taksa chana lama Pathian thu kalpuia himna zawngtute tam tak Kan awm mek ta a ni. Chuvang chuan kan Pathian hi a lungawi tawh lo va, in inthawina hian ka lungawi tawh lo va ni tiin kan Pathian chuan Mizoram Kristian nunte min en a, min hmuhnaah hian Pa Pathian lungawi lohna hi ka thinlung ramah hian a lian em em a, Lalpa engatinge Zoramah hian a biakinn tinah biakinn lovah te pawh i hnenah hian inthawina kan hlan thin a, i tan i pualin kan hlan thin a, engatinge i hma inthawina hlan reng reng hi i lungawina tling zo a awm tawh miah lo fem ni? Tiin Pa Pathian hnenah ka tawngtai a, ka zawt a, Lalpa kan Pathian chuan Zoram Kristian ram Inti te hian ka hnena an inthawina ah hian a tam zawk hi chuan thlarau a inthawina, thinlung lungchhia inchhir ngawih ngawih te, thlarau lungchhia inchhir a inthawi te ka hmaah lang hi hmuh tur an tlem em mai a, an vang tawh em mai a. Chuvangin in inthawina ah hian lungawi a har tawh a ni, ka hnena in lo kal a. Khawvela rawng ka bawl lai pawhin ti hian inthawina inkal dawn a intih tur ka hrilh chauh a, Bible-a an tarlang a, chu chu inzia an ziak a inchhiar a, insawi a, an inngaithla thin bawk a, tichuan ka sawi a chu Biakinah Inthawina inhlan dawnin, Temple-a inthawina inhlan dawnin, kalkawnga inkal laiin i unauin a rem lo che tih hriat chuan va rem zet rawh, va kir leh la, va rem zet la, tichuan ka hnenah lo kal leh la, Inthawina chu ka hnenah rawn hlan ang che tiin ka lo hrilh te kha an ngaithla thin a, an sawi thin a, mahse biakinah an lo kal a, ka hma inthawi turin an lo kal a, temple-a inthawina an rawn hlan a, chung an rawn hlan te chu ka hnenah an rawn keng thin a, anmahni ngei pawh an rawn lang a, an rawn kal thin a, mahse an thinlung ramah. Thinlunga an thinlung ngeiah khan rem loh nei tun si, thinlung lama thianghlim miah loh khan ka hnenah an rawn lang thin a, inthawina an rawn hlan thin a. Chung inthawina te chuan ka rilru a ti hna a, ka lung a ti awi zo tawh lo va. Chuvang chuan vawiinah hian Zoram Kristian te inthawina hian lungawina hi hmuh tur a va tlem em! Aw, a ringatu Zoram a chengte kan nuna, kan rilru ngaihtuahna, kan thinlung zawng zawng amah Pathian chibai bu ka inthawi tur kan nih laiin thinlung lam Pa Pathian hnena hlan si lova inthawina ama hnena kan hlan hi kan Pathian chuan ka tan chuan rimchhia mai a ni. Engmah a ni tawh lo ve tiin a lo sawi a, tichuan Beram pa te, bawng pa te, beram no te, kel pa te thisenah lawmna reng ka nei lo ve a ti a, a ran thisen a inthawi na pawh hi kan Pathian chuan a lawmpui zo tawh lo a nih chu. Engvangin nge sum seng Ran seng a inthawi kan ni sia lawm loh tlat a tih theih. Mahse, a lang lama inthawina hlan, a langsar a inthawina hlan a thinlung a hlan si lo te hnenah kan Pathian a lung a awi lo tihna a nih chu. Chuvang chuan englo rimtui chu ka tan thil tenawm mai a ni. Chawlhni te, inkhawmpui insawmkhawm te ka ngaithei tawp lo mai, khawlohna a ni. Inkhawm ropui tak te pawh hi a ti a, chawlhni te, inkhawmpui insawmkhawm te ka ngaithei tawp lo mai a ti nih chu. Kan Pathian hi a dik tak chuan heti em Em hian a mi te chungah hian a ang na dawn em ni aw tih theih tur a ni. Mahse zaninah hian Lalpa Pathian chu a lungawi thei tawh tlat lo va, a lungawina kan hlan theihna tur chuan zanina Pathianin a min kohna te, min thlanna te, roluahtu tura min siamna te, Mo thianghlima min lo ruatna te, van khua leh tui min dahna zawng zawng te hi mo thianghlim mawhphurhna te, van khua leh tui khua leh tui nihna dinhmun te, roluahtu tur atana dinhmun pawimawh zia te, koh leh a thlan nihna dinhmun pawimawh zia te ngaihtuah miah lova chung chhui miah lo le ka nih dan hi chung nen chuan a in milem a in rem em tih lam ngaihtuah miah lovin inthawina kan hlan ve miah miah thin a, inkhawm pui urh sunah te nasa takin theihtawpin kan bei a tan kan la a, mahse kan nun ramah erawh chuan Lalpa a lungawi lo a nih chu. Chawlhni kan hman dan te hi Pathian a lungawi tawh lo va, inkhawmpui kan insawmkhawm te pawh a hne zo ta. Kan Pathian hi enga tinge chutiang dinhmuna lungawi lova awm tak kan tih chuan Zaninah hian kan ramah kan Pathian hi Pathian nih kan serh danah te hian a lungawi lohna hi puang tur chu ni reng a ni tawh a. Thuthlung hmasa ah chuan Pathianin a mite hnenah chawlhni ah engmah tih a phal lo. Chawlhni bawhchhia chu lung a den hlum tur an ni. Mahse kan ramah chuan chawlhni bawhchhiat pawi kan ti lova, kan duh dan danin kan her rem a, a chhan chu Sunday kan hman tlat vang te pawh a ni awm e. Chawlhni dik tak keimahni nunah thleng lova Krista Lal Isua Krista keimahniah hian a chawlh lo va, Krista keimahni kan chawlh bawk si lo avang hian Sunday kan hmang a, Sunday chuan awmzia nunah hian a neihtir zo si lo va, chu ngei chuan chawlhni kan tih kan hman ve thin te hi kan Pathian chuan a ngaithei tawh lo va. A hne zo tawh a, awmze nei a ngai tawh lo va, nangmahnia ka chawl si lo va, keimahin chawl bawk si lo va, chawlhni in ti ve a, thenkhatin chawlhni an nei a, thenkhatin chawlhni an nei chuang lo va, inhman dan lah a inang lo nuai mai bawk si a. Kristian ram inti ve ramah hian ka chawlhni Pathian pakhat min betu, ka dan thu khat vuantu ni si hi kawng hrang hrangin in kal hi ka lungawi tawh lo va ni. Chuvangin Zaninah hian aw Zoram, aw Kristian te u, Kohhran, leilam Kohhran, Pathianin a Kohhran pawl, pawl hrang hranga a dah te hi Pathian nih kan hman dan te, Khawmpui kan insawmkhawm dan te, inkhawmpui kan hman dan te hi ngaihtuah chian tur a va tam ta em. Inkhawmpui hmang ila, thlarau lam inkhawmpui erawh kan hmang thei tawh lo va, tisa lam inkhawmpuina erawh kan hmang tluan thing thin. A ropui a, a tha e. A lang thei ramah leh a tisa lam hmuh theih lamah chuan khawmpui hlawhtling tak kan hmang kan ti ve mai thin a. Buaina leh harsatna te, manganna te, khawmpui tibuai thei khawp a awm loh chuan khawmpui kan hlawhtling kan ti thin. Mahse, kan Pathian chuan inkhawmpui hlawhtling a tih ve chu khawmpui urhsun kan hman hi van khawmpui nena inzawm, thlarau lam nun thu taka hruai Thlarau thu taka tih harh, Pathian thlarau a chawm nun thar, chumi atanga Lalpa khawngaihna thu thar dawngtu, Pathian thlarau thianghlim awmpuina leh tih chakna dawng thar, chu khawmpui atanga mahni inah pawh khawmpui thlarau lam malsawmna hawntu, mahni kohhranah pawh thlarau lam malsawmna hawn thei, Khawtlangah pawh khawmpui atanga thlarau lam malsawmna hawn thei, awmna hmun apianga puan chhuah tur hawn thei, chutiang khawmpuina hmang chu kan ramah hmuh tur an awm ta lo tih theih khawp a ni. Chuvangin zaninah hian Pathian hi inhman te, inkhawmpui, insawmkhawm te, inkhawmpui Urhsun ropui taka inhman te hi ka tan engmah a ni tawh lo tiin kan Pathianin a sawi a nih chu. Lehlam rorelna danah chuan a lang tangkai khawp mai, kan hman zel dan tur pawh a ni awm e. Mahse, Kan nihna tur dik tak ngun taka ngaihtuah chuan kan a Pathian hi a lungawi loh chuan ama lawmman min pek tur kan la dawn dawn avangin keimahni ina kan thil tia a tha ve, a zo ve, a tawk ve nia kan hriat a hi. Kan Pathian a lungawi si loh chuan kan chan tur kan beisei kan hmu lovang tih a hlauhawm ta. Chuvangin zaninah hian Amosa bunga chang 21 ah chuan inkut te ka huain ka hmu si ta, inkhawmpui urhsunah te chuan ka lawm hek lovang kan Pathianin a ti a nih chu. Zawlnei Isaia kal tlanga Pathianin puanna vek a nih avangin a ziaka Bible-a a awm avangin phuahchawp a sawi ka ni lo va, Bible-a Pathian thu tak sawi hi mi tam tak chuan ka ring lo, ka awih lo, ka pawm lo, Pathian thu tak a ni lo. Tuna sakhua Kohhran dodala sawichhetu, sawihnawmtu an ti thin. Mahse, Pathian thutak hian Pathian Kohhran a sawichhe lova, a siamthatna tur a hriattir thin. Pathian Kohhran a do lova, Pathian Kohhran ho siamthatna turin a thu a hriattir thin. Tun hmain kan ram Kristian a nun lo inher chhuak tirah Kohhran siamthatna hna thawk turin khawmpui te an ko va an sawm a, an inkohkhawm thin. Tah chuan Kohhran siamthat hna thawk turin a siamthat ngai lai te a chhe lai an sawi a, Chu chu a siam that ngai lai tur te an siam tha a, an thlak danglam a. Chutiang chuan a tharin an indin leh thin. Tunah hian kan ram chu kan tih dan thin Pathian a lung a awi tawh lo vangin Bible-a zawlna Isaia kal tlanga a rawn a puan a hi min hriattir a, insiam that nan lo hmang tawh rawh u. Kan Pathianin a tih hi a ngaithlatu ten insiam that nana kan hman a va pawimawh em! Kohhran rawngbâwl hna pawimawh thawktu ten hetiang thu hi a dik tak chuan kan ngaithla ngam lo, kan ngaithla duh lo. Mahse Pathian thu tak a ni. Pathian thu tak hi ngaihthlak tur, Pathian thu tak ni chiah lo, a sir a mi A phen a mi thu tak ve ang a lang. Lal Isua thlarau hruai a awm a, Diabolan Pathian thu hmanga a thlem ang deuh khan kan ram Kristian nun pawh hi thuhriltute riltu tam tak te hian a phenah thu tak hai lang thleng si lo, thu tak phawrh chhuah ngam si lo, Thutak ngaithla duh si lo hian a phen atangin inhruai kan tum a, kawng dik lo ah kan inhruai mek. Mitdelin mitdel a hruai chuan khuar khurumah an tla dun lovang em ni Lal Isuan a ti. Chuvang chuan zaninah hian kan a Pathian hi a lungawi tawh tlat lo avangin inkhawmpui urhsun te chuan Lawmna reng ka nei tawh lo tiin kan Pathian hi a ang chhuak a ni tawh nih chu. Chuvang chuan zaninah hian in thla thar te leh in hun bineih te, in kut te ka tan thil tenawm mai a ni. Chuvang chuan ka rilru chuan a hua a ni. Ka tan thil hnawksak tak a ni, tuar ka ning tawh e, kan Pathianin a ti nih chu hun bik kan neih te, kan kut te, chutiang chuan Pathian hian kan hman danah hian a lungawi loh thu Zawnei Saia kal tlangin min rawn hriattir a ni tih hi kan pawm ngam hi va ngai tak em. Ngaithlatu tam tak chuan Kohhranah nihna pawimawh Kohhran upa Orden a ni ve si. Engatinge a Pathian thusawi hi heti zawng hian a sawi fo thin le? Min titu pawhin awm mai thei a ni. Mahse, Pathian thu hi chu Pathian thu a nih angin sawi mai tur a nih avangin pe hel sawi ngam loh, sawi theih loh hi a awm tur a nih loh avangin ni chu ni Ni lo chu ni lo, Lal Isuan kan Pathian thu in a ti avangin chu Pathian thu tak a nihna dik tak tarlan a awm theihna tur chuan mi fel lo chu ti fel lovin, mi sual chu ti sualin, mi bawlhhlawh chu ti bawlhhlawhin, mi thianghlim chu ti thianghlimin a nihna tur dik tak nihna ve ve kha lum si lo vawt si lo ni ai chuan lum chuan lum law law, vawh chuan a vawh law law. Kan nihna lam hi kan zawh ngam a hun ta. Pathianin tuna kan nihna kan kalpui mek a hi a thain a ropuiin Hmasawnin kan inhria, mahse kan Pathian chuan ka lung a awi tawh lo, ka hma in inthawi na danah hian ka lung a awi tawh lo tiin kan Pathian chu tunah hian a au a ni tih hi kan pum ngam a va pawimawh tak em. Kan rama Kristianna nun hi thuhriltu tam takin kan insiam tha thei tawh lo a ni. Tunah hian camping te, crusade te kan nei a, Bethel kan ti, chawnghei tawngtai te kan ti, kan bei nasa lutuk. Mahse, min siam thatu tur atan kan ramah Pathianin thuhriltu tam tak min pe, chung ho chu hmanah chuan a hmang thin, tunah pawh la hmang mekin kan hria. Mahse, thlarau nunna thu tak kan harhna tluan tling lo thlenna tur atana thu taka harh te nun lo chhuahna tur chuan heng hi Lalpan a hmang tawh miah lo ni lovin keimahni nun ram zawkah an thu ken hi a nun zawh tawh lo avangin Tinungtu Thlarau Thianghlim Pathian thu tak a nihna ang taka a dan kan bawhchhiatna a thu kan awi lova, amah kan pawisak lo kova, kan pawisak lova. Amah kan ṭih lo avanga kan tawrh tur te, kan chunga thleng a tur te hi a lo thleng ngei dawn a, Pathianin a sawi a puang a ni tih hi kan inhriattir a hun tawh avangin chhandamna kalkawng kan inzirtir, ngaihdamna kalkawng kan inzirtir, chutiangin khawngaihtu Pathian a nih kan inzirtir, hmangaihtu Pathian a ni tih kan inzirtir a tha e, kan inzirtir ang, kan inhriattir. Mahse, Pathian thik thu chhia a nih laia hi kan sawi tlem lutuk a, Pathian thik thu chhia a nih hian kan chungah ro a rel a hna a thawk dawn a ni tih hi kan inhriattir them avangin Pathian mi te pawh kan hmusit a, Pathian mi te pawh kan ngainep a, Pathian thu tak pawh kan duh tawh lo avangin thu tak ngaihpeih loh hun nunah Kristian tam te Kan ding ta a, chumi inthawina chu Lalpan ka lung a ti awi tawh lo va ni, a ti a ni. Tichuan, inthla thar te, in hunbi neih te, a ti a, hunbi kan neih kan hmanah te hian Pathian a lungawi loh zia kan nun atangin chhui tur tam tak a awm thei awm e. Ram thisen hmangin kan inthawi thin. Pathian tih lungawina tur te, Kohhran kan hlima kan lawm theihna tur te hian ram thisen kan hmang a, a tha e. Mahse, kan Pathian hi a thik thuchhiatna kawngah chuan han sawi tlang dawn tak tak ila kan ram hian bawhchhiat kan ngah zia mai chu marawh chu zaninah hian min pek chin hi sawi mai ila heng amah Pathianin a A hnena kan inthawina a lungawi lohna tam tak te hi kan inngaihtuah harh nan a pawimawh ka tih chu Christmas te kan hmang a, Good Friday te kan hmang a, tiang chuan ni pawimawh tak tak te kum thar ni kan ti a, kum thar ni te pawh Pathian nelawm thusawi nan hun kan hmang thin a tha lutuk a ni. Kan hman dan thin hi kan tih dan tur pawh ni awmin a lang. Amaherawh chu kan kan ni bik hman te, kan kut ni hman thin te hi kan Pathian hian min rawn en avang vang a, kan ram Kristian thlarau lam nun min en hian Lalpa a lungawi loh chhana chu thil tam tak sawi tur a awm thei ang. Mahse zanina kan sawi lan tel duh pakhat chu Christmas kan hmang a, kan hman hma atang daihin Helai ka ngaihtuah hian ka sawi dawn chuan mi tam tak chuan a a nih hi Kohhran a hruaitu ni ve bawk si, Beram te pawh ngaihsak lo, rawngbawlpui te pawh ngaihsak lo, mahni hma ringawt sial te pawh min tia ngaithlatu te pawh an awm mai thei. Mahse, a mak em mai ka tih chu Kohhran a rawngbâwl hna pawimawh nei reng reng hian Pathian thu tak a lo rik hian an ngaithla duh reng reng lo hi a mak hi ka ti em mai a, kan Pathian hi chu lungawi chi ni tawh lo reng reng a nih hi a tih tur hi a niin ka hria a. Chuvangin Christmas kan hmang dawn hian khawi Hmunah pawh a mak khawp mai. Lal Isua pian ni cham kan hman hi a nih dan dik tak sawi dawn ila, a lo chhuah dan hi sawi dawn chi ila chuan a ni hi ni phuah chawp tu emaw pian champha an rawn suih zawm. An pian champha lo hmang a, thawmhnaw thar te ei leh in puar takan ei a an in a, insawmkhawmna atana an hman chumi lo kal zel atana Lal Isua Krista pian ni chap nena inpawt zawma kan hman mai hi a lo ni avangin chu chu urhsun thei ang berin kan hmang thin a tha e. A pawimawh ber lai zawka chu kan nun ram hi a ni. A nia kha chu a ni lo awm ve mai pawh ni sela. Amaherawh chu kan hman danah kan thinlungah nausen Isua Krista rawn piang si lo hian, rawn piang thar si lo hian, kan thinlung Bethlehemah Lal Isua rawn piang a thar nawn si lo hian, Lal Heroda rawn piang zawk si hian kan ramah hian thisen hmanga Lal Isua chawimawi tumin ran thisen kan sen lo chuan engtin nge Kohhran ho kan insawm khawm anga engtin nge kan hlim thei ang kan ti thin. A pawn lam lang thei ah chuan a dik ve khawp mai te ro. Mahse tunah chuan kan Pathian chuan ran thisen a hmang lovin ka thisen hian rawn inthawi ula tichuan thlarau lam hlimna. Thutak a hruai theihna, thutak a harhna nangmahni hnenah hian ka thlen zawk tur hi ni a, ram thisen a hmangin thlarau nun tam nei in tum a, thlarau nun a harh in tum a, in ei zo a, in puar a, min theihnghilh leh nghal thin. Chuvang chuan heng inkut ni hmanah te hian ka lung a awi reng reng tawh lo. Zorama Kristian ringtu nun te Kohhran kan ti a, Kohhran tiin kan sawi lo thei tawh lo a, Kohhran hoin a hun a bik kut in a hmanah te hian kan ngawi reng reng tawh lo tih hi kan Pathianin a sawi dan a ni tlat dawn a ni. Kan ramah hian Kohhran chungchang pawh hi sawi dawn ila, mi tam takin Kohhran kan hmuh dan leh kan hriat dan te a inang lo khawp mai a. Pathian Kohhran dik tak nih hlutna hi chu a hmutute tan chuan sawi hnawm thei leh thiah thei leh tihchhiat thei pawh a ni lo, Setanan a hneh thei pawh a ni lo, ralthuamin a hneh thei pawh a ni lo, thihnain a ngam pawh a ni lo. Kohhran dik tak chu mahse He lei kohhran hmuh theih kohhran hi chu chung zawng zawng chuan a ngam a, a hneh vek a, ran thisen pawhin a hruai kawi thei. Chuvang chuan zaninah hian kan Pathian hi kan kut hmanah te, kan ni serh hmanah te hian a lung a awi tawh lo a ni tih hi Zoram Kristian ringtute hian kan hriat a va pawimawh tak em. Engtin nge lungawi ang? Kan tih chuan inthawina, Pathian lungawina chu thlarau lungchhuia, thlarau lungchhia inchhir ngawih ngawih te chu a hmusit lo va, hnuchhawn lo va, Lalpa an lamah a hawi thin. Chuvangin inthawina nung leh thianghlim, Pathian lawmtlak ni tura inhlan turin inthawina nung Pathian nen amah nen a inthawi. Kan mihring lamin a a tha, a mawi kan tih mai ni lo, Lalpa avang zawk a, mi ten min ring emaw ring lo emaw, mi ten min awi emaw awi lo emaw, min pawm emaw pawm lo emaw, mi eng ang a hmuh pawn min hmu sela, Chumi kalkawng a huaisen taka Krista, Pathian nung Fapa chui ni tia Petera'n huaisen taka a lo puang a, I thihna ka thi anga, i kalna apianga ka kal anga ti a, a tak tak ram hlen chhuak tura a thiang a thi thlak ka ni lo, a letlingin min kheng a Petro tihna nun chu nun thutak Thlarau Thianghlima harhna atanga Lalpa hnena kan inthawi a nih loh chuan kan Pathian hi a lungawi zo tawh lo. Thil kan hmuh leh kan hriat te kha sawi lovin kan awm thei lo an tih reng laiin keini zawng kan thil hmuh leh hriat te hi a pawn lang em mai a, sawi a zah thlak te kan tia, kan hmuh chinah pawh kan sawi tha ngam lo va. Chutiang chuan Pathian thu takah hian kan nun hi hruai bawkin a awm mek a. Chuvangin kan Pathian hi a lungawi lo, kan inthawina hian kan Pathian hi a lungawi tawh lo ni tih kan hriat a va hun tawh em? Tichuan a pahnihna chuan amah Pathian chibai kan bukna, amah hi thlarau leh tih tak zeta chibai kan a buk lo avangin kan Pathian hi a lungawi tawh lo a ni kan ramah hian tih tur hi a ni ta. Engatinge kan Pathian hi amah chibai bukte hnenah a lung a awi loh? Sipaite chuan an aia lal zawkte, an chunga thuneitu zawkte, a hun leh a hmuna an tawhna hmuna an hma an hnuai zawk a nih chuan khawng takin chibai an buk a, zah takin chibai an buk thin a, tichuan an zahzia An aia chungnung zawk, an chunga roreltu leh thuneitu zawk an nih hriatna nen chibai an buk thin a ni. Chutiang chuan an chunga thuneitute chuan tihdan tur dik taka chibai an buk avangin an lawm a, sipai tha a hun taka tih tur hmang hmang thei sipai rinawm leh sipai thuawiah an lo dah thin. Mahse kan ramah chuan kan a Pathian hian Krista Isua sipai tha tak angin hrehawm mi tuar pui rawh sipai a awm tura thlangtu chu a tihlawm theih nan tia Tirhkoh Paula'n Timothea lehkha a thawn ang khan keini pawh Krista sipai tha tak anga a ama rawngbawla a ral do ang do ve a, a sipai rinawm tak ni tura a koh leh a thlan te kan nih mek lai hian amah chibai kan buk danah hian kan Pathian hi A lung a awi loh tam tak sawi tur zaninah hian a awm thei awm e. Tichuan tihian sawi ta ila, Zawlnei Saia bungkha chang 12 ah khan tihian a sawi a, Ka hmaah in inlan inlan tura in lo lan hian ka biak inhung chhung kawt lai rah hi tuin nge phut cheu a ni tiin a sawi a, a mak hle mai a, helai thu hi tuna kan ramina kan inzirtir dan nen chuan a inkalh hle mai tih theih tur a ni. Mahse, a pawn lam lang thei leh a chhung lam Pathianin a thlarau nun ramah ringtu a a rawn sawi chhuah tur ram zawka hi kan ngaihtuah tel a ngai fo. Thin a ni. Tichuan, Chanchin Tha Marka ziak bung 11 chang 15 leh 19 inkar thu kan chhiar chuan Lal Isuan ti hian a sawi a, Kan Pathian, kan Lal Isua, chatuan atana kan nunna tur atana a nun zawng zawng pa thu avanga rawn hlantu hian a hun a thlen a hma a, khawvela rawng a bawl lai khan temple ah a kal a, chutah chuan temple a a thil va hmuah chuan a lung a awi lo tlat mai a ni. Tah chuan a thil va hmuh chu thu ro zuartute, tangka thlengtute a va hmu a. Biakinah, biakin chhungah chutiang chu an lo awm a nih chu. Tichuan, kan Lal Isua, kan a Pathian, chatuana nunna min petu, a hnung kan zui mek, a thu awi tura kan zir mek a hian chutiang chuan a va hmu a, Chutah a thil tih rawn lang a rawn sawi lana chu Temple ah chuan thu ro zur te, tangka thlengtute dawhkan chu a nam thlawk sak a, a paih darh sak a tih thu kan hmu. Lal Isua hi a lungawi lo hle a ni tih a hriat theih awm e. Chutiang ti ngam tur khawpa thinrim chu miten thil an zuar a, pawisa an thleng a, engah nge va nam thluk sak kher kher le? Lal Isua hi a va sual vele tih mai tur a ni. Mahse, Hmun thianghlim Pathianin a amah nena inpawl a, amah chibai bukna tur atana hmun a buatsaih chu chutiang hmunah chuan an lo chantir avangin Lal Isua ngei chuan ti hian a sawi a, Engah nge suamhmangte pukah in lo chantir tak mai le? Ka in chu tawngtaina in an ti tur a ni tiin Lal Isua ang chhuak hial a nih kha. Chuvangin kan ramah, kan ram dung leh vangah tlang hrang hrangah hian biakinn a tam tawh hle mai. Heng biakinn chhung, temple kan neih chhungah hian kan Lal Isua hi rawn lut ve ta sela, a luahtute hian tangka sum ngainatna kawng kan zawh em? Kan thinlungah hian Lal Isua thu ro hi kan zuar em? Kan nunah hian ngaihtuah tak tak ila, han inzir chiang tak tak ta ila, kan inkhawm lai hian Lal Isua hi lo lut ve ta sela, thuhriltu hian Lal Isua thu ro zuar hian mahni indah pawimawh, mahni lansarhna, mahni mawina, mipui rilru damna chutiang anga Pathian thu lo sawi a, lo puang ve mai thin, mihring tih lawmna tur atana thuhril rawngbâwl hna lo thawk ve mai thin ka nih chuan Lal Isua thu ro nun nema kha kan zuar lek chauh a lo ni. Chuvang chuan kan Lal Isua hi kan biakinn ah hian. Kan temple ah hian maicham ah inkhawm hruaitu nunah hian kan rilru ngaihtuahna te kan thinlung lama rang a lo chhuak te hi ngaihtuah vang vang ta ila thinlung a khat liam kaina puang chhuak thin a. Mahse pulpit ah te maicham ah te biakinn chhung ah te chuan kan inthup mawi zo vek a. Chuvang chuan maicham luahtu te pawh hian Ti hian i sawi teh ang. Kan rilru ngaihtuahna thinlung lamah hian sum leh pai duhamna nei chung hian maicham hmun thianghlim ka lo luah thin em tih te ngaihtuah ta ila Lal Isuan min rawn thlirna lamah chuan tangka thlengtu te, Tangka thlengtute dinhmuna ding ang lek khan min rawn hmu dawn, chuvangin kan maicham te a rawngbawl nana kan sirchang kan tih te hi kan la Isua i lo lut sela a nam thlu ve mai anga tih a va hlauhawm em ti rawh u. Chuvang chuan zaninah hian i nun rama temple kha Lalpa Pathian hian a nam thlu tawh a ni lo maw? Kan ram Kristian nun, kan nun hi Lalpan ti hian kan nunah hian fak la siamtu kaltlangin a lo sawi a, Aw ka thinlung sual bawlhhlawh hnu hi i temple ah chantir la, a chhungah hian aw ka Lalpa chatuanin lo cheng ang che tiin a lo phuah a. Thinlunga temple Lalpa chenna tur atana hmun a buatsaih Lalpan a inthianghlim a, a din hi tunah chuan kan ram Kristian nun tam tak hi chu min nam thlu ta a ni mai lo maw? Tunah hian engatinge Pathian thu tak hi a tundin theih loh? Pathian thu tak hi tundin har em em? Pathian thu tak puangtu te lah zawlnei der kan ti zo tawh si a, zawlnei der te hi Lalpa Pathian chuan a der leh der lo te chu aman a hria a, keini hian kan nun rama thlarau rama hriatna nei si lo hian tisa beng atanga kan lo ngaihtuah hian Mi tam tak hi huaisen takin kan lo hnawl ve rawp rawp zel a, kan lo paih ve zung zung a. Zanin ahin ka sawi duh chu Pathianin a buatsaih a mi tak tak te a rawn hman thu taka a puan tir leh a rawn buatsaih a te an nun kal tlang Lalpan thu a pek te lo ngai nep a lo hmusit tu i nih chuan Zaninah hian Pathian thuin ka thuin thil tih nei lovin ka hnenah kir ngai lo a tih kha i nunah Lalpa thu tak hnawl tui nih chuan Lalpan action a la rawn la dawn chu chu i chunga thleng tur a ni tih zaninah hian ka puang duh a ni. A thu tak puanga ngaithla a zir a lo zawm a, thu taka harh leh hruai i nih chuan chatuana nunna kalkawngah Lalpan a hruai ang che. Tih hi ka sawi tel duh bawk. Tichuan, zaninah hian Pathian min hmaina ropui tak hi mi tam takin kan ngaihtuah chian loh avangin kan chungah hian buaina namen lo lungngaihna rapthlak tak hi Pathianin a mite kan nih tlat avangin ka thlentir dawn a ti tlat. Tani chu chu zanin ah hian a tawp nan han sawi dawn ta ila, Zawlna Ezekiel-a bunga chang 11 ah ti hian a sawi a, Chutichuan hei hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni, In bawlhhlawhna leh in tenawmna tein ka biakinn in ti bawlhhlawh, in tenawmna tein ka biakinn in tih bawlhhlawh avangin Ka suat ang che u a ti a nih chu Lalpa Pathian thichhuak a ni. In bawlhhlawhna leh in in tenawmna tein ka biakinn in tih bawlhhlawh avangin ka suat ang che u, kan Pathianin a ti a. Zaninah hian kan bawlhhlawhna leh kan tenawmna te chu engte nge ni? Pathian biak in tih bawlhhlawh hialna tur khawpa chutiang a lo lang ta chu engte nge tih tur hi a va tam em? Sawi tur hi a va tam em? A hmasa in ti hian sawi ta ila, Tirhkoh Paula chuan Pathian in in nih leh Pathian thlarau nangmah nih a awm tiin hre lo em ni? Chu in chu mi na tih khaw loh chuan a pa Pathian ka pa Pathianin Pathianin a nih pawhin a ti khaw lo viang a ti a. Chu chu Paula chuan chu in chu Pathian in chu nangmah nih in ni Pathian in in ni e. Pathian thlarau nangmahni a awm tiin hre lo em ni? Chu in chu nangmahni in ni e tiin a lo sawi a. Chu chu mihring lam nunah keimahni Pathian in a inngai miah lo te, Lalpa chenna in a inngai miah lo te, mi tam tak kan awm a, biakinn he biakinn chauh hi Pathian in awmah mi tam tak chuan kan ngai ta tunah chuan. Mahse, zaninah hian ka sawi duh chu Pathian in dik tak chu nang leh kei hi kan ni. Biakinah hian kan ila a ruak khi han en ila tumah awm lohna hmun khi Pathian han zawng han zawng mah teh. Lalpa Pathian chu i hmuh ka ring lo. Mahse a chhungah ringtu i ni a, A chhungah i awm chuan Lalpa chu a lo cheng ang a, Pa Pathiana chu a awm a ni tih a lo lang ang. Chu chu mihring Pathianin a in a nih zia a rawn tar lan chian a nem ngheh nanah pawh a lang chiangin ka hria. Lei a kut a sak in he mi tam tak ten hei lo hi chu Pathian biakna in a awmah an ngai lo va. Hetah hian Pathian kan biak chuan kan ti so vek A tha fai vek, a tling fel vek ah kan ngai a, a tawk viau ah kan ngai. Mahse, kan Pathian a lung a awi lo. In tenawmna te leh in khawlohna ten ka biakinn in ti bawlhhlawh tawh a ti a nih chu. Zoram Kristian nun te u, ngaihtuah chiang rawh u. Kan biakinn hi nang leh kei a tenawmna leh bawlhhlawhna hian kan biakinn thianghlim kan tih hi kan ti bawlhhlawh a tawh a nih chu. Kan Pathian a lungawi tawh lo. Engvangin maw? Engvangin nge kan ti bawlhhlawh? Engvangin nge kan tenawmna a lan? Kan rilru ngaihtuahna kan thinlung hi a thianghlim lo a tenawm em mai a, duamna hlirin a khat a, midang rem lo nain a khat a, mi huat nain a khat a, keimahni hmasialnain a khat a, chutiangin thil chi hrang hrang kan tisa mi nihnain a khat a, Dan rorelna hmangin kan nun hruaiin a khat a, chung zawng zawng thlarau lam dan a hruai ni si lo te chu ka hma an rawn i thawi a, ka biakinn thianghlim an lo lan hian an thinlung a thianghlim tlat lo avangin ka in hi an ti bawlhhlawh zo tawh a ni. Chuvangin ka lungawi tawh lo, kan Pathianin a ti tlat mai ni, a va han pawi tak em! Aw, inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu in hlanah ka ngen a chu, a ti a. Inthawina nung ni tur chuan i thinlung zawng zawngin, i chakna zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin a ti. Chutiang a lova inthawi na hlan tlut tlut te, pek teuh teuh te awmzia nei chuang lo. Chuvang chuan zaninah hian kan Pathian chuan thinlung lam a ni en ni, pawn lam a lan dan a en lo. Thinlung a ngaihtuah leh tum te hretlang a vek tu kan Pathian hian i thinlung leh ka thinlung hi lawm a en. Chumi tel lo chuan inthawina i hlan tlut tlut mai la, kan Pathian a lung a awi chuang lo. Chuvangin zaninah hian kan inngaihtuah chian a va hun tawh em? A lang lamah hian i kal tha, i ti tam, i thawk tam, i bei chiam chiam a ni thei. Mahse, i thinlung pe rawh, Thlarau Thianghlim hruaina kal tlangin i thlarauin chibai buk rawh. Pathian chawimawi rawh, an kain min chawimawi a, an thinlung erawh chuan min hlat si, kan Pathianin a ti asin. I kai chawimawi a, i thinlung ai pek loh chuan i Pathian a biak a chu engmah lo mai a ni dawn a ni tih kha kan hriat hi a va pawimawh tak em. Tichuan, chutianga kan Pathian a lungawi loh em em avang chuan kan insiam that a hun ta a ni lo mi? Chuvang chuan zaninah hian Chutiang avang chuan ka suat ang chu kan Pathianin a ti. Pathian dan a bawhchhia a, a inthianghlim a ti bawlhhlawhtu kan nih avangin kan taksa, kan thlarau nun kan ti bawlhhlawh a, kut a sak a inthianghlim kan ti kan tih bawlhhlawh bawk avangin Lalpan kan Pathianin Pathian nung leh engkim ti theia chuan lei leh vana thuneihna neitu chuan ka suat ang che u. Kan Pathianin a ti nih chu. Zanin ah hian aw Zoram Kristian ringtute u suat hi kan ngam chiah dawn em? Suat hi kan ngam tak tak dawn em ni? Tuna kan awm dan hi kan sim loh chuan min suat ngei dawn ni chuan a lang. Bible ah sawi tlat alawm. Tunah pawh hian min suat mek i ti lo maw? Kan ram hi min suat mek in i hre lo maw? Hmun hrang hrangah engati nge thisen chhuah tual thahna i va tam ta em? Ruang chhar te i va tam ta em? Cancer natna te i va tam ta em? HIV natna te va tam ta em? Lungphu chawl natna te va tam ta em? Stroke kan tih te va tam ta em? A thina chi hrang hrang hi a va tam ta ve. Engvang nge? Pathianin min suat a nih hi. Hawnununga a lo kal leh dawnah chuan thil rapthlak tak tak a lo thlen tur thu a sawi. Chu chu kan Pathianin a sawi avangin tunah hian a inthianghlim kan tih bawlhhlawh avangin ka suat ang che u. Aw Zoram Kristian, Ka ram ka din tawh thingbul lungbul bia thlarau a ka chenna tur atana ka koh chhuah keimah min bia a, sual leh thil tih theihna kalsena ka hmun thianghlim a ka din tawh mahse engati nge min helsan leh tak? Chuvangin ka suat dawn chu ni kan Pathianin a ti tlat. Ka neih chu zaninah hian Aw ringtu, aw Zoram Kristian nun te u, ka unau duh tak te u, zaninah hian kan Pathian chuan kan ramna Zoram Kristian nun hi thlarau nun ramah leh tisa lamah min hruat mek chu a ni ta lo maw? Ngaihtuah ve teh, thil dang chhut chhut mah la, a hun lo thleng tur atana sawi alawm i ti a, a dik chiah reng a ni. Lalpan hun nununga thil lo thleng tur a sawi te a lo thleng ta. Kan Pathianin tunah hian kan ram hi min suat mek. A suat a suat reng reng chu vawi leh khatah a fai puk ngai lo. Tlem tlemin kan suat a, An ṭam kan an ṭam hmun kan siam a, a tawt deuh chuan kan suat a, kan suat thawl a, tikhan kan suat kan suat a, a tawpah chuan a zavaiin kan la rem vek thin. Lak rem loh tur, ei tur chin erawh lak chin kan nei ve a ni maithei e. Mahse zaninah hian kan Pathian chuan a zavaia suat rem kan nih lohna turin heng thu hmang hian, Aw ka hmangaih, Kristian ram a ka din ringtute u, ka suat mekna cheuah hian lo harh ta che u, min ti a ni. Tichuan, a tawt lehah chuan hripui leh thisen chhuahna ka len tir ang, a ti a. Hripui leh thisen chhuan a ka len tir ang a ti. Kan ramah hian hri a leng dawn. Kan Pathianin hripui leh thisen chhuan a ka len tir ang a tih tlat avangin Pathian sawi a ni, keimah sawi a ni lo. Hei hi Lalpa pawhin min lo hmuh tir ve ramah a thleng ve tlat mai a, chuvang chuan in duh lova in hel chuan khan daina ei zo anga chu tih te kha kan chhiar tir u. Zaninah hian Lalpa kan Pathian chu thlarau a inthawina a hnenah kan hlan thin loh avangin a lung a awi tawh lova, Chuvang chuan hripui leh thisen chhuahna ka len tir ang. Hripui a leng dawn a, eng ang hri nge rawn len dawn kan hre lo. Tunah hian eng hri hri nge lo leng, kan rama hripui lo leng nia ka hriat a langsar em em mai a, zep theih miah loh chu cancer hripui leh zunthlum hripui hi a leng fut fut reng mai ni hi tiru. Doctor pawn an enkawl thiam lo tiro. Doctor enkawl thiam hleih theih loh hripui leng hi chu ai rapthlak hi a vang viau a ni. Chuvangin hetiang hri min an chan tawh chuan an nun an rilru a mang ang a, a buai a, Pathian an innghah tawp phak loh phei chuan an beidawng a, an rilru a na thin. Chu hripui chu tunah hian a thleng mek Rawngbawl duhdahtute hnenah a thleng nasa zual ang ten a vanduai hri pawh a ni thei bawk. Pathian mi duh lotute thu taka hruai Ngai pawimawh lova ngai neptute hnenah he hri hian hna a thawk nasa zual ang. Chuvangin Zaninah hian aw Zoram ringtu intih tu mahni ngaihdanin Pathian thu tak hi lo thliar, lo dang, lo paih then, lo hup bo duh suh u. Lalpan ni chu ni, ni lo chu ni lo, a tum chu a tum tlang dawn tho tho. Chuvangin mi zawng zawng te chunga thil thleng tur a sawi a nih avangin he Zoram khawvelah mai ni lo, ram tin a thleng tur a nia sawi a nih tlat avangin amah thuawi lo, amah thlarau a chibai buk lo tute hnena thleng vek tur a ni. Hei hi Zoram mai ni lo khawvelah a thleng dawn. Hripui ka len tir ang, thisen chhuahna a thleng ang a ti, thisen chhuahna te va thleng nasa em. Ram dangah chuan indo avangin thisen a chhuak a, Kristian tih duh dahna avangin thisen a chhuak a, a mahni chi leh chi, mahni hnam leh hnam, ram leh ram chutiang avang chuan tunah hian thisen chhuahna a thleng mek a ni. Heti ro kan ramah pawh ram leh ram kan indo tan mek a ni. Heti ro sakhuana lamah te, Kristianna lamah te, e ringtu nun kalkawng a doctrine ah te, Kan indo chur chur a, chuvang chuan kan nun hi thisen a chhuahna ramah a lut ṭan a mek a ni. Politician lama ni sela kan indo nasa em em a, kan tlinna te, kan a felna te indawmkan a, inchhawmdawl a, in back up a, inti chak a, a dik lo lai te insiam that pui ai chuan intihchhiatna, inpaihthlakna, i harsatna insiamna tur kawng kan zawng nasa lutuk khi kan ram Kristianna nun hi chu maw Lalpa lungawi lohna hlir puangtu kan nih avangin hri ka len tir anga thisen a chhuahna ka thlen tir anga tih hi kan ramah hian Tunah thleng a mek a, a thleng zir dawn a, chu chuan kan nun hi pumpelh theih miah lovin a la hmachhawn dawn tih hi aw ringtu kan rama Kristian nun pawl a mi pawh pawl lo a mi pawh eng pawl a mi pawh ni rawh i eng a mi pawh ni rawh i Eng hnam pawh ni rawh i, heng hi Lalpa Pathianin zawnei kal thlanga lo sawi tawh khawvel pumpui a thleng tura a sawi Zoram chhung ngeiah pawh Kristian kan nih avang kan himna tur a awm a chuang lo, amah nei tak tak tu, amah a innghat, amah innghah ngamna nuna inzum tawn, thuthlung inthlung tawn, a Lalram i Din chuana chumi nunna kan nih loh chuan heng lang ata hi himna kan tan a awm dawn lo a ni tih hi a lang chiang a ni. Tichuan, in lakah khan daih ka rawn let tir ang a ti bawk a, in lakah khan daih ka rawn lek ang, kan Pathian hian kan ramah hian Khan daih a rawn lek dawn a nih chu. Aw Zoram har rawh har ta che, khan daih lek tur a chi tuar ngam dawn em ni? Lalpa kan Pathian chuan in lakah khan daih ka lek ang, thlarau a ka hnenah ka hma inthawina in rawn hlan duh tawh tlat lo avangin mi tam zawk ka hmaah inthawina hlan lovin thlarau inthawina ti tak zeta inthawina chibai min buk duh tawh lo avangin tunah hian in ram ngeiah in chena hmun ngeiah hian khan daih ka rawn lek dawn a ni, khan daih ka la rawn hmang dawn a ni, a ti a. Zawlnei Isaiah lehkhabu kan chhiarah khan kan hmuh kha, Pathianin a lo sawi tawh kha, in duh lo in hel chuan khan daihna ei zovang chu tiin kan hmu a. Tichuan, Chanchin Tha Luka ziak buk 21 chang 24 ah Lal Isuan ti hian a sawi a, Khandaiah an thi anga hnam tin hnenah hruai bawkin an awm ang tiin Lal Isuan a lo sawi bawk a. Tin chang 25 leiah pawh hnam tin hrehawmna leh manganna a thleng ang a ti bawk a ni. Chu chu kan Pathianin a sawi dik tak a nih avangin he Zoram dung leh vangah hian kan a Pathian hmaah thlarau a inthawina hlan lo va, ti nuam tak leh thuawi taka kan awm loh chuan Lalpa'n khandaina ei zovang chu a ti. a ni. Chutianga sima a lam kan hawi lo va, a hmaah kan inlan a, kan tawngtaina te hi Lalpa kan Pathian chuan chutianga nun ram simna nun nena ka lama inthawina inhlan loh chuan in kut inphar hunah pawh ka mit ka hup tawh ang a, vawi tam tak tawngtaina nei mah ula ka ngaithla lovang a lo ti a nih kha. Chuti khawpa Pathian lungawi lohna kan lo tung tawh a nih si chuan zaninah hian theihtawpa Lalpa lam hawi tura kan inbuatsaih thar a van pawimawh tak em. Kan kut kan phar a Lalpa Ka Pathian, zaninah hian Thlarau Thianghlim harhna ka mamawh ni, harhna kan mamawh ni, kan kohhran, kan kohhranah hian Thlarau harhna min pe rawh kan ti thin a, kan dil a, kan sawm a, kan kawp a, mahse Lalpa kan Pathian chuan engtin nge tih kha in kut in phar hunah pawh in lam ka lo hawi tawh lovang a ti. Chuvangin engatinge kan dil a lo thlen thei loh? Kan dil a engatinge kan hmuh theih loh kan tih chuan kan inthawina thlarau va nunga Lalpa chibai kan buk lo va. He tlanga kher lo pawh Jerusalem ah kher lo pawh Pa chibai buk hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chutiang a chibai buk tu chu Pa in a zawng mek a ni a tih laia a zawn hmuh theih lo va, chibai kan la buk tlat avangin a lamah kut kan phar a, Kan Pathian chu a lo mai mi chhing a, min hmu lo a hre thei ta lo a ni. Chuvang chuan zaninah hian inthawina nunga Lalpa hnena kan inhlan thar hi a va hun tawh em! Chuvangin unau duh tak te u, vawi tam tak tawngtai mah ula ka ngaithla lo vang a tih hi a va han hlauhawm tak em! Kan tawngtaina te a ngaihthlak tlak a, a hnena Lalpa tana rimawi leh rimtui a thlen theihna tur chuan ka nun zawng zawng a thlarau a chibai buk a, Lalpa lam kan hawi a hun ta. He tlangah kher lo pawh, Jerusalem-ah kher lo pawh Pa chibai buk hun a thleng ta. Tunah hian i thinlung, rilru, thlarau a zawng zawng rama Lalpa chibai buk chuan biakinah chauh lo pawh Nangmah inah chauh lo pawh i awmna hmun apiangah Lalpa chubai i buk thei a ni. Chutianga a dan thu chu a chhun a zanin a ngaihtuah thin. Ani chu tui luang tianga thingpun a hun te a rah thin a tih kha. A hun takah nangmah keimah Pathian nungah awma chuan a lama kan hawi a kan tawngtai a, a lama kan hawi a kan kut phar a, thlarau chibai kan buk chuan amah kan Pathian ngeiin chutih hunah chuan inchungah ni a lo chhuak ang a, ni eng a lo chhuak ang a, in tawngtaina ka ngaithla tawh ang a, in lam ka lo hawi ang a, tichuan ka mite in ni ang a, ka fanu ka fapa te in ni ang a, in Pa Pathian ka ni ang a, chutianga thlarau lam nuna inzawmna nun thar nen rangkachak maia an tih thianghlim angin ka thlarau nun chu nangmahni nunah hmun a chang ang a, tih thianghlimin in awm tawng a, inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak, keimah lawmtlak inthawina in lo hlan theih tawh dawn a ni. Chuvangin zaninah hian kana Pathian, kana Pathian lungawi lohna chu Tihian Lalpa Pathian chuan min hriat tir a, Lalpa Pathian chuan zanin inthawina nung leh thianghlim Pathian lawmtlak kan hlan theih nan, a lungawina tur atana inthawina kan hlan theih nan a thu thianghlim kan ngaihthlak te kan chawhvai tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Amen. Hmm.